Hruai haw rawh bung 24na ziaktu JH Davis Tlangthan, chhiartu Lalianpui Ralte. Rinmawia chuan a tan chhan a sawi a, midang vang tho a tang ve ni tih ka hria. Delhi-a inhlawhin a awm a, a thawhna tina hnathawh that lawmman atan Mozambique a zin theihna free trip to Mozambique khu phawn an offer a, amah chauh ni lo, a thawhpui Mizo nu nen chu offer chu an dawng a ni. A thlawhna ram danga zin theihna chu rinhlelhna nei loin lawm takin an pawm a. Passport an neih hnuah Mozambique lamah chuan an zin ngei bawk. An lo kir leh dawnin Delhi-a an thawhna neitu thian anga insawi. Mozambique airport-a lo hmuaktuin Delhi-a an thian awm mek te tan thuamhnaw a lo thawn a. Chu an thuamhnaw rawn ken chhungah chuan cocaine thahnem tak a lo awm ve reng chu niin dan in an luh phah ve ta a lo ni. A kalpui Mizo nu pawh chu kan bul mai. Hmeichhe ho tanna bik jail number six-ah lo tang ve reng a lo ni. A sawi zel danah Mozambique-a tirtu zingah Mizo nu a inrawlh a ring a, chu Mizo nu lakah chuan thinrim hlein ka chhuah hunah ka hmuh hlauh chuan ka pawt darh vek ang, a ti hial. Kan inhmu piangin, U Taite, fatu chang ve tur chuan min dilsak tawh em? a ti thin. Fatu a tih chu kitchen-a thawk a sawina a ni. Kitchen-a thawh ve theih nan dilsak turin min ngen thin a, ka sawi tawh a, mahse vengtuten an rem ti rih tlat lo. A Mizo pui awm chhun ka ni bawk a, min ngaina hle. Kei aia kum ruk kum sarih vela upa tur a nih laiin min u tlat thin bawk. Kitchen-a thawk tura dilsak tura min tih bakah kan sel a awm ve duh thu te min hrilh thin. Min ngainat bakah ka bula awm a duh chhan dang leh chu a cellmate zinga senior deuh ten an tir nasa lutuk leh an tawp lutuk chu a ni. Delhi boruak pawh vawt leh tawh khawp mai. A vawt ve thin tih awi awm loh khawpin nipui a lum em em a, thlasik a lo niin nipui ngaihawm rum rum khawpin a vawt leh thin. Thlasik a lo nih hian Rinmawia pawh thlanga a tang tling ve tawh. A sawi ngun em a, ka dil sak ve reng bawk nen kitchen ah lo thawk ve tawh. Nuam a ti leh lutuk a, a Mizo zia chhuakin ring tak takin a zai a zai mai. Tihar jail a Mizo hla nen ngei zai hmasa ber leh awm chhun pawh ni hial mai thei. Zai chhang hnam tih takah khawiah pawh awm ila kan zai reng mai a nih hi. Delhi khaw vawt lutuk pawh zia tanin a lum tan leh mek. Tum khat chu Jail Superintendent in a office ah min ko hlawl mai. A office ah chuan guard in min hruai a, tum hnih thum vel bak ka la hmuh loh officer chuan ka zalen thu min hrilh ta mai. Lawm lutuk avangin mittui a hnam thei hial. Republic Day puala India President in a ngaihdam zingah ka tel a lo ni. Officer chuan. Prison hi thil tisualtute hremna hmun chauh ni lovin thenkhat tan chuan insiam thatna hmun zawk a ni. Chu prison in a tum chu i hria a, i zawm bawkin ka hria. Prison pawn lama awm turin i tha tawk a ni. Dan in chhuahsan la, lut leh tawh ngai suh ang che, ka lawmpui che, ti a min chibai hnuah a office atang chuan ka chhuak a. Min lawmpui rualin ka chhuahsan mai tur chu Rinmawia'n min ui hle. Min ui avang ngawtin ka chhuak lo mai ang tih chi ni ngawt bawk si lo. I nu leh pa te hmuh ka lo tum ang a, la chhuak tur che in ka tih thei ang ang ka lo ti dawn nia, i misawi pawh chu ka lo zawng ang tih bak hnem dan tur vak ka hre lo. A bo daih ka hlauh em em Jai nen kan thlalak ka hmuh leh ni khan Amah Jai hmu leh ang maiin ka lawm a ni. I lo tha zel em? Ka ngai lutuk che. Tiin thlalak chu ka fawp vawng vawng a nih kha. Tan ina ka luh dawn laia ka pawisa nei leh perfume man to erawh a lo awm tawh lo. Mahse Jai lanna thlalak ka hmu let leh ringawt pawh chu ka lawm tawk em em a ni. Zan dar 11:50 a thlawk chhuak tur ka ni a. Airport a hla lo bawk nen tan in atangin dar sawm pelh hretah kan chhuak chauh. India ah hian criminal transfer an tih reng rengin mi tang chu CBI in tan in atangin an la chhuak a, thlawhna chhung thleng an escort thin. Mi tang chu a case a zirin an ram thleng va thlah ngai te pawh an awm bawk. Transfer ngai misual chu a tanna hmasa tan in a chhuahsan atanga a va tan lehna tur ram law enforcement hnena va thlen hma zawng CBI kutah awm a nih ber chu. Mahse, an tan hun tling tla tawh erawh an ram lama thawnhaw an niin misual an nih tawh miau lo avangin CBI an inrawlh tawh lo a. CBI aia an tahna State Police Department in emaw Prison Department lamin thlawhna chhung thleng an va thlah ve thin thung. Kei pawh ka tan hun chhung a zawh tawh miau avangin ka tahna Prison Department in min hruai mek a ni. Min hruaitute chu an pathumin ka mi hriat chian, min duhsak em em tute an ni. Vengtu zawng zawng kha ka zah thiam a. Ka mizia an ngainat em avangin a rei deuh hnu phei ka chuan kitchen a thawk zingah hotu berah min ruat phah nghe nghe a nih kha. Vietnam a ka tanna ang lo takin Tihar Jail ah ka chuan choka a chawhmeh channa chemte leh engkim mai kha chenin an thlung hran lo. A mamawhtuin a awm awm kan ban a. Kan kalsawn pui a, kan mamawh ang ang khan kan hmang mai. Chung choka a hriam hrei leh eirawng bawl laia kan hman ang ang kha eirawng kan bawl zuah a kim em? Bo a awm em tih vel en dikin kan chhiar leh thlap thin. Ka mize zawi tak leh ka hnathawh tha zia an hriat ve vek avangin vengtu zawng zawng kha ka chungah an tha a ni. Mahse chung tan ina ka awm chhung zawnga ka chunga tha em em te lakah chuan an awi thei loh tur thil ka tih a ngai tlat si. Airport kan thlen hma ngeiin ka chet a ngai. Mahse, silai keng ber front seat ah thu daih bawk si. Engtin nge ka chet ang aw tih ka ngaihtuah mek laiin zun an rawt hlauh mai. Chu hun tha chu ka khawh ral a thiang lo. Bawlhhlawh paihna bula dinga an pathuma an zun mek laiin zung ve tur anga ka awm chu zung leh loin ka bula zung mek silai chu ka laksak ta. A tirah chuan ka khawih chak avanga laksakah min ngai phawt. E khawih suh, i hmet puak palh ange, a lo ti. Ka hmet puak lo ang, mahse min kal bo tir thung ang, ka ti a. A piah ami chuan, Engei tih, pe let vat rawh. A lo ti. Anmahni lam chu tin pahin, A pawi khawp mai, Macau lamah ka la haw thei lo, ka ti a. Ka ti tak tak tih an hrethiam tan. A zipper zip tha pahin an zinga senior ber chuan, Enge thil awmzia, enge i la haw theih loh chhan? A lo ti. A chhan ka sawi thei lo, mahse ka tiam a che u, min kal bo tir avangin eng hremna mah ka hmuh tir lovang che u. In hna in a tuar hek lo vang. Chuan, pawisa ka mamawh a, khawngaihin in neih ang ang min pe rawh u, ka ru leh ang che u, ka ti a. Pa tawng tam lo leh uang ve ngai lo ka ni a, ka thil tihah ka chiang tih an hria. An zinga pakhatin, Engtin nge kan hna in a tuar loh tehlul ang, min ban vek dawn asin, a lo ti a. Ban lovang, ka chuanna tur thlawhna chhung thleng min thlah a. Ka seat a ka thut hnuah min kalsan thu in sawi dawn nia. Criminal transfer ka ni lova, Macau airport ah law enforcement mi leh sa emaw tumah in min rawn hmuak dawn lo. A awmzia chu Macau airport thleng lo pawh ni ila tumah in min ngaihsak dawn lo, ka ti a. An pawisa min pek khawm ka lak hnuah an account number ka dil a. Rul a ngai lo, an ti tlat. Ka dil nawn fo hnuah a ziahna tur pen leh lehkha pawh awm loh thu an sawi leh. Ziah ka dah ka ngai ve lo, vawikhat ka bengin a hriat chuan a tawk mai. Ka tih hnuah an zinga pakhat chuan a account number chu rawn sawi ve mai bawk. Engtikah emaw tuna ka neih zat chiah hi i account ah lo lut anga, midang pawh min lo pek sak dawn nia, ka ti a. Silai dah a ka kal liam dawn lai chuan an zinga pakhatin. Thil sual tiin in man tir miah suh ang che, a lo ti. Eng emaw thil avanga man ka tawh leh hlauh chuan an hna an tlin loh avangin suspend hial an tawk thei dawn a, man ka nih an hlau khawp ang. Train station lam panin zingkara Silchar pan tur train ticket ka la nghal. Zing a lo ni a, Silchar pan tur train ah chuan ka waiting list ticket nen chuan ka lut ve ta. Thutna chang miah lo mah ila ka zin kawng chu nuam ka ti hle. A chhan chu jail chhung hrehawm nen khaikhinin train chhunga ticket chan loh chu a la nuam lutuk ringawt. Silchar ka thleng a, Silchar atangin Agartala ka pan leh nghal. Agartala atangin kan khua ka tih ve mai. Primary leh middle sikul ka luh thinna khua ka pan leh a. Khua ka lut chu ka hmuh hnuhnun ber lakah chuan a lo danglam tawh hle. A mi cheng an lo pung nasa tih hriat takin inding hmuh tur a tam a. Ka hmuh hnuhnun ber lakah chuan an khawsak hrim hrim pawh a lo changkang tawh hle tih ka hre mai. Ka kal zel a, ka sikul kal laia ka awmna thin ka pi leh pu te in pawh a thar a lo ni tawh. Inchhung ka lut chu u tih a ka koh thin an fanu naupang zawk chauh a lo awm. Min hmu thut chu mak tih hmel takin, E, Taite a ni ka ti, khawiah ngei awm daih, khawi atangin ngei lo haw? a lo ti a. Ih, Delhi atangin ka lo haw a, khawnge ka pi leh pu te hi? Chuan, tunlai ka nu, ka ni a ni zawk tih an la hriat ka rin loh avangin ka ni tiin ka la sawi a ni. A dam tha em? Ka ti a. Min enin eng emaw sawi tum angin a awm a, mahse a ngawi leh. A hnuah, Tikhan lo thu lawk rawh, ka nu leh pa te ka va ko ang, tiin a nu leh pa te ko tur chuan a chhuak nghal. Ka ni ngaiin hmuh vat duh mah ila, ka pi leh pu te hmuh hmasak phawt chu thain ka hre ve a ni. Ka pi leh pu te chu an lo haw thuai a, min hmuh rualin an fanuin min zawh ang tho min zawt ve. Delhi tanga ka lo haw thu ka sawi hnuah, Tunlai ka nu dam tha em? Tun hnaiah khua a lo chho ngai em? Ka ti a. An pathum chuan min chhang mai lovin kunin an ngawi reng. Ka ngaih a tha lo tan. Pa berin, A pawi khawp mai, i nu chu a awm tawh lo a ni, a lo ti. Engmaw? Engei sawi awmzia? Ka ti a. Ka rilru na lutuk kha engtin nge min chham pawh ka hre tawh lo. Rilru nain tlangval ka tap chhuak ve hial mai. Ka ni boral hun lai an sawiin Tihar jail a ka lu tanga thla khat hnu a ni. Tang lo ni ila a dam lai ka hmu hman ngei tur. Kum hnih dawn chu dam lo reng rengin huanah pawh awm loin ka pi te bulah lo awm thin a ni awm a. Vietnam lama ka kal khan a lo dam lo tawh tihna nih chu. Vietnam lamah ni lo, kan khaw lamah tlan chhe zawk ni ila a dam lo ka enkawl hman tur. A dam loh lai enkawl tura ka awm loh avang te chuan pawi ka tiin ka inthiam lo em em a, lak tlak loh ka inti ngawih ngawih. Chumi tlaiah la la chuan thlan mual lamah ka ni thlan tawh turin ka kal nghal. A thlan ka hmuh chu rilru hi na ngawih ngawih mai. A thlan lung vuanin, I kal dawn a nih pawhin ka lo haw hun tal nghak ta che. I fapa anga min enkawl seilenna kawngah leh kawng engkimah lawmthu hrilh che ka duh sin. Lawmthu hrilh che ka duh a, zawh tur che ka ngah hle bawk. Engati nge keimah mai a awm tura min kalsan tak mai? Ka ti a. Ka inbual zawh a chaw kan ei laiin ka pu in a kal tur hre lawk ang maiin a la that lai deuh khan i tan lehkha a ziak a. I la en tur video record bawk kum thum dawn kan dah tawh ni a, camera kha la tha ang chu maw? A lo ti a. Chaw kan ei khamah ka pu in Hei hi chhiar phawt la, a hnuah i nu lehkha chu i chhiar dawn nia, tiin Defence Headquarters, Delhi tanga ka lehkha dawn chu min pe a, ka chhiar thuak thuak a, ka pu sawi kha a dik vek. Tu emaw duhamna vanga ka harsatna tawh zozai ka ngaihtuahin rilru a na ngawih ngawih mai. Chu lehkha thawn chhunga thu inziak chu ka chhiar hma hauhin ka hre tawh. Thlanmual atanga ka haw in ka pu in khawiah nge ka awm kual tih min zawt a. Tual ka thah palh avanga Vietnam lama ka tlanchhiat thu leh a hnua ka thil tawn hrang hrang leh ka chunga thil thleng te ka sawi thuak thuak a. Mahse Vietnam lamah ka tlanchhia tih kha an lo hre daih tawh zawk. An sawi danin khatia Vietnam lama ka tlanchhiat hnu lawkah khan NSG headquarters lam atangin lehkha min rawn thawn nghal. Training ka zawh zet hnuah service chhunzawm peih lova bang leh angah min ngaiin in report turin min ko a ni. Mahse kan khua kha thingtlang ngang niin dak pu an fel tawk lo bawk nen kan khaw miten kan lehkha tur kan hmuh loh phah fo. Chu min kohna lehkha pawh chuan kan khua thleng loin a lo bo daih ni ngei tur a ni. Ka ni boral hnu lawkah nikhat chu ka lehkha tur police ten ka address ah ngei an rawn dah. Ka lehkha tur a ni a, kei ka awm lo a, ka ni lah a lo awm tawh lo bawk nen ka pu chuan hawngin a chhiar ta a. Chutah chiah chuan ka ni laka dawt ka sawi leh. Vietnam lama ka kal chhan dik tak zawk chu an hriat phah ta a ni. Ka lehkha tura chhiar hnuah a phak tawkin ka pu chuan min ngaihven ṭan a. Mahse ram pawn lam daih a awm ka nih tlat avangin tih theih a nei tlem hle. Beidawng ru takin ka lo haw hun an lo nghak tawp a lo ni. Ka pu in a lo sawi tawh angin tual ka lo that reng reng lo. Khang Sunai hmuna ka khawih te zinga mi kha tumah an thi lo. NSG a kan instructor Bamla khan sumin min lo hralh reng chu niin kha Sunai hmuna min beitute pawh kha ama rawih vek an lo ni. Chung zawng zawng chu amah Bamla ngeiin a boral hmain lehkha ah ziakin a pate a, tuna lehkha min rawn thawntu Lieutenant General hi a lo pek tir a lo ni. Lieutenant General chuan a lehkha ka hmuh rualin amah hmu turin min ti a lo ni. Lehkha ah chuan Army ah min dah let leh min tiam bawk. Lieutenant General lehkha ka chhiar thuak thuak hnu chuan ka ni in ka lehkha tur min hnutchhiah chu ka mutna tur pindanah luhpuiin ka chhiar nghal a. Chu ka ni ngeiin a dam laia a ziah lehkha ah chuan ka zawh duh zawng zawng chhana a lo awm a. Pakhat tih loh chu ka hming kha Emanon a nih kha. Ka hming Emanon chu a letlinga kan ziahin No Name a ni. Ka ni khan ka pianpui hming min paihsakin hming nei lo tiin hming thar min pe. Ka pianni leh thla pawh a ni lo lo a lo dah vek. Chu chang a ni lo, ama hming pawh lo thlak vek a lo ni. Kan pahniha kan dam theih nan keimahni hmasa kha kan thi ngai tlat si. Dam turin mi thar angin min lo nunpui a lo ni. A chhan chu min thah duhtu lakah kan him a ngai a, ka pa tan rorelna dik kan hmuhsak theih nan a ni bawk. A dam laia phone kal tlanga sawi zuai tawh ka pa thih dan chungchang pawh kim chang takin a ziak a. Thla 16 leka upa ka nih laia thil thleng a ni. Kan khua, ka pianna khua primary school in zirtirtu pakhat an lak belh dawn a. Khatih lai kha chuan tunlai angin lehkha thiam an la tam lo nen sorkar hna a luh kha har em em lova. Hna thenkhat kha chu thawktu an lak dawnin written exam tih vel pawh a awm lo. An education certificate kha a tawk em em mai a ni. Tin, thingtlang lamah phei chuan an khaw chhunga thawktu tur lak kawngah khawtlang mipui leh VC khan thu an nei hle. Khawtlangin an recommend kha a latu lam pawhin an la nge nge thin. Kan khua primary school a thawktu thar lak turah pawh chuan khawtlang mipui leh VC inrawn khawmin tuna kan zirtirtute hi khaw dang mi vek an ni a, kan khaw mi ngei kan nei a hun ve tawh tiin kan khaw chhung mi ngei nei an duh thu an rel a ni. Kan khaw mi zinga tling thei tur mi pahnih an candidate nghal phawt. Chung mi pahnih zinga pakhat chu ka pa niin pakhat dang leh chu ka nu pate a fapa a ni ve thung. Chutih lai chuan ka nu pate fapa chu pawl 12 a pass hnuah Aizawlah college a zir zawm mek. Ka pa erawh PU a pass hnuah general lam zir zawm peih loin health worker nih tumin medical lam a zir teh daih a. A medical lam zir pawh chu zir zo peih leh loin a bansan leh. Kan khawnu leh pa thenkhatah ka nu pate fapa chu tla na zawk a. A chhan chu ka nu pate fapa chu college a zir thleng bik a, tin, ka pa aiin a fel zawk. Thenkhatin ka pan duh zawk thung a, a chhan pawh sap tawng a thiam vang. An unau an tet lai atanga Shillong-a lehkha zir an nih vangin ka pa leh ka ni khan sap tawng an thiam hle a lo ni. Khatih lai kha chuan zirsan ringawt aiin sap tawng thiam kha an ngaisang leh zawk tlat. Mahse naupang zirtir tur chuan ka pa chu nungchang a tha tawk lo titu an awm leh. Ka ni in a sawi danin ka pa chuan zu in a ching a, Shillong-ah a ni emaw kan khuaah pawh chuan a ruih tawh chuan buaina in a zui deuh ziah. Chu chu ka pan duh loh chhan pakhat chu a ni. Kan khaw primary school zirtirtu ni turin an pahnih chuan that bikna ve ve an nei a, thuthlukna erawh khawtlang hruaitute kutah a awm thung. Duhtu ngah zawk zawk an recommend anga, chu an recommend chu zirtirtu thar atan an la ngei bawk ang. Mahse chutianga buk tawn an nih mek lai chuan thil pawi tak a thleng ta tlat mai. Ka pa chu kan khaw nula pawngsual tumah an puh ta tlat mai. Chu nula chu a bial nu hlui a ni nghe nghe. Chutiang thil ten awm thlen ngai lohna khua tih takah. Mipui thinrimin ka pa chu an sawisa ta chiam mai a. Mipui thinrimin an sawisak hlum mai an hloh avangin khawtlang hruaituten mipui kar atangin ka pa chu pawt hrangin hmun himah hruai an tum a. Mahse mipui thinrim laklawh chuan khawtlang hruaituten ka pa an lak hran an rem ti lo nasa. Khawtlang hruaitute leh mipuite chuan ka pa chu an inchu ni ber. Chutianga an inchuh lai chuan engtin tin emaw ka pa chu tal chhuakin a sahim nan a tlanchhia a. Mipuiin an um zui nghal. Mahse an hmu mai lo. Chung thil a thlen lai chuan engmah hre lovin ka ni chu ka bulah muhil mek. Thenawma mi in rawn kai tho in thil thleng chu a hrilh a, chu veleh tlan chhuak in thil thlenna lam chu pan nghal vat. Mahse ka pa chu lo tlan chhe hman tawh. Mipui thinrim in ka ni ngei pawh chu pawngsual tu farnu tih a di riam in an ti el a, khawtlang hruaitu te lo inrawlh lo se kut an thlak duh hial ang. Mang ang leh rilru chi ai takin inah chuan a haw leh ringawt. Zan a lo nih hnu pawh chuan ka pa chu lo la haw lo a, a um zuitute lahin an hmu zui hek lo. Khawtlang hruaituten mipui chu inbengdai tur leh dan anga a phu tawk hremna hmachhawn zawk theih nan Police hnenah report a tha tiin Police outpost awmna khaw thenawmah lehkha nen tlangval thenkhat an tir nghal. Mang ang leh chi ai takin ka ni chu keimin puain inchhungah a tei a tei a. Chumi tlaiah kher chuan ruah sur si lovin khawpui a ri. A ri mai bawk a, ka ni chuan ka pa chu ngaihtuah tak zet a ni. Zankhuain ka pa chu lo la haw lo fo nen, ka ni ngaihṭha lo chuan keimin puain zingkarah ka pa zawng tur chuan a tlianchhiatna ni awm lamah kal a. Hetih lai hian police an lo thleng tawh nen khawmi zingah ka pa zawng tura chhuak an awm hriat a ni lo. Zan lamah erawh ka pa chu lo haw ringin dar khat thleng kan kutah mi thenkhat an lo pungkhawm a ni. Ka pa zawng chuan keimin puahin ka ni chu ram chhung lamah kal zel a. Eng emaw chen a kal hnuah a din mekna thlang lamah tute emaw thawm a hria. Thawm a hriatna lamah chuan a chhuk vat a, a thil zuk hmuh chuan a rilru tina hle. Ka pa chu kan khaw tlangval pathumin an lo sawi sa mek a ni. Rilru na taka ka pa'n sawi sak lai ral khat atangin a thlir mek laiin a puak mek. Kei chu ka lo tap a. Chu veleh ka pa sawi sa mektu kan khaw tlangval pathum chu rawn hawi chhoin kan pahnih chuan min rawn hmu nghal. Chu veleh an pathum chuan an rawn tlan chho nghal. Ka ni chuan min tlan chhiatpui nghal a, eng emaw chen min tlanpui hnuah tute ni maw ram bahra an laihna khurah min tlakpui hlauh. Chhuah a tum a, a tlakna lamah a ke a tina bawk nen a chhuak thei ta lo. A hnu rei lo teah min umtute tlangval pathum chu an rawn thleng chho ve nghal. An zinga pakhat chuan thaw huam huamin, Khawiah nge tlan hman le? a ti a, pakhatin, Kan man ngei a ngai a nia, a tawng loh nan kan tha ngai, a nih loh chuan a u kan sawisak lai a hmu a, kan chhe vek a ni mai, a lo ti. Chutih lai chuan ka ni chuan khur der derin ka ṭah hlauin ka ka a hup mek thung. An zinga pakhat chuan, Tha em chu chi dawn em ni? tih dan dang a awm ang, a lo ti a. A hma a mi bawk chuan, A u khu a dam zui ring em ni? Kan sawisak lai a hmu si a, tual thattu kan ni daih dawn asin, a lo ti. Pakhatin, Chutiang sawi a hun lo, haw chho vat ila khawdaiah chang ang. Khua luh hman vaih chuan kan chhe vek a ni mai. Nau a puah a, a tlan hla hman lo vang. A tih hnuah an pathum chuan hmanhmawh takin an tlan chho nghal a. An thawm a reh hnu chuan eng tin tin emaw kan tlakna khur atang chuan min chhuahpui a. A chung lam hnimin a lo bawh a, va en chian kher loh chuan khur a awm tir hriat lo va, kan him chhan pawh a lo ni. A kena chung chuan ka pa an kalsanna lamah chuan a chhuk vat a, ka pa chu a lo na hle a. A hriatna la fimin ka ni pawh chu hre mah se a hliam a na em a, a dam chhuak dawn lo tih a inhre tawh. Chu chu a thusawi dan atangin a hriat. Mang ang taka tap mek a farnu hnenah chuan, Mami, ka fapa hnenah nitin pawngsualtu ka ni lo tih hi lo hrilh thin ang che. Tumah pawngsual ka tum lo va, tiin thei leh thei loin pawngsualtu a nih lohzia a sawi a. A hnu rei lo te ah a chat thla nghal. A rilru na lutuk chu a umtuten a tap ri an hria ang tih pawh ngaihtuah lovin aw rawl chhuahin a tap chhuak ta hial a. Chutia a chah mek lai chuan chhak lamah thawm a hria a, tu in emaw a koh ri a hre nghal bawk. A han hawi chho chu a u, ka pate ah lo ni reng mai. Ka pate hnenah chuan tap chungin ka pa chu miin an that a. Amah leh vahpa pawh chu thah an tum thu a hrilh a, ka patea chuan, Hlau suh, ka awm alawm, tumah in an that lo ang che u, tiin a rilru na leh thinrim chu a inhrosa chiam mai. Mahse, a u pawh chu an tihnat ve mai a hlo avangin khuaah han kal a, Ka u boral thu hi han sawi rawh, keini erawh heta tang hian khuachen awmah kan kal ang a, chuta tang chuan Shillong lamah kan kal nghal ang. Min hmuh thu emaw ka u hi tha ni tih leh a thattute sawi miah suh ang che, tiin ka pate chu kal turin a hrilh a. A nunna bakah keia vahpa nunna pawh a him bik loh avangin min tlanchhiatpui a tum a ni. Kal mai lovin ka pate chu a inngaihtuah vung vung a, a hnuah an umzui cheu i hlau tihna em ni? tih dan ka hria, an umzui miah lo ang che u. A lo ti. Ka ni chuan, Engtin? tiin a lo zawt thuai. A ruahmanna neih ang ang chu sawi nghal zung zung. Ka ni chuan ka pate ruahmanna chu rapthlak a tiin a pawm lo. Mahse, kan pahniha kan dam khawchhuah nan a pawm ngei a tul bawk si. Ka pate chuan a u, ka pa ruang chu puahin hmun pakhat lam a pan a, a kal zel a, mi kal zen zen lohna hmun chhengchhe lam a pan zel. A ke a na a, kei min pu bawk nen ka ni chu kal hlei thei lo. Ruang nghatin ka pate an kei chu min rawn lam leh thin. A him chin ni a ngaihah ka pa ruang chu nghatin ka ni hnenah chutah chuan lo nghak tura hrilhin a kal nghal. He ka ni in ka u a ti, ka pate a ni bawk hi ka pu sipai in hnam dang hmeichhia laka a fa nei a ni. Tum khat a chhuṭi lo haw chu ka pu in naupang pakhat a rawn hawn tlat mai a, a nu in a enkawl zo lo a, a pa nihna angin a rawn hruai haw thu tlang takin a sawi a ni. Chu naupang avang chuan ka pi in ka pu a then phah a, ka pa leh ka ni pawhin nu an cham phah bawk. A nuin a chhuahsan chhanah ngaiin chu a u thar chu ka ni chuan a haw ngawih ngawih a, an ram lamah haw leh turin a ti thin. Mahse chu a u thar chuan a chhang let ngai lo. A inthlahrungin tumah a pa tiamin a nel lo va, a tawng ngai hek lo. Ka ni thinrim leh rilru na tizual turin ka pi chuan thla tam a ral hmain pasal dang a nei ve leh nghal. Chutiang thil avang chuan ka ni chuan a u thar chu a huat zual phah sauh a. Chhuchi a lo haw lehin ka pu hnenah, Ani hi i thawn bo lo anih chuan ka kal bo ang a, ka lo let tawh lo vang. Anih lo pawhin sikul bangin Mizoramah ka haw ang, tiin a u thar chu kal bo tir ngei a tum ruh hle. Ka pu chuan a fanu neih chhun chan emaw rilru tihnat ai chuan tiin, Hmeichhe dang laka fapa chu Mizorama an innghaktu a farnu hnenah a han kaltir ta zawk a. Khua awm a ni chuan a lo duat hle a, a boral ni thlengin a fapa ang hialin a hmangaih a ni. Chutia amah hmangaih em em tu a niin a boral san ta mai chu ka pate pawhin a tuar thiam lo hle a. Tun hma a fel em em thin kha a zia dang ta vek a. A pa in a u leh naute bula awm tura Shillong lama chhuk tura tih pawh hnialin amahin a khawsa ta a. Zirna a ngaihsak tawh lo a, middle school pawla zir chhuah hmain a ni in a dawr nei atanga pawisa lo khawl sak zawng zawng la chhuakin khawpui lamah zinin bike a lei ta rup mai. A haw leh lamah che sual palin rei tak enkawl ngai khawpin a na a, a dam leh hnuah mi a ang pha ta lo a ni. Rilru lamah mi ang pha zan tawh lo mahse a chhungte emaw khawtlang tan hnawksak zawngin a khawsa ngai lo. An inah amahin a khawsa a, eirawng a inbawl a, a in level pawh enkawl fai a, amah pawh bal ngai lo. Mahse, a hma a nuam a tihna em em zirna lama bansan a, a aiah Pathian tirhkohah inchhalin khawlaiah Pathian thu a sawi ta thin. Mahse chutiang a kalsual hnuah pawh a pa la hria a, a u a hre bawk a, a nau ka ni erawh a hre ngei a, mahse ka u tiin a ko ta tlat thung. A nau ni thin kha a u angin a hre ta tlat a, a thu pawh a awih hle bawk. Ka ni inti lo tura tih chuan a tih tum a ti lo zel thei. Mahse a Pathian thusawi tur erawh a hun a lo thlen tawh chuan ka ni meuh pawhin a dang zo ngai lo. Rilru lamah rual ban chiah lo mahse amah fai a, hnam dang ve ve inkar apiang tih takah a lo hmeltha hle bawk nen pasal atan duhtu lo nei hlauh mai a. Kum 18 a tlinin ka ni te khaw thenawma nula upa tawh lam nen an innei a. Fapa pakhat an nei bawk. A khalh turin a nupuiin jeep a leisak a. Chu chu khalhin a nupui kal duhna apiangah a hruai thin. A nupuiin khawpuiah dawr thil a la a, khaw hrang hrangah a sem kual thin. Chung dawr thil phur chuan a nupui kal duhna apiangah a hruai thin a ni. Chawhnu dar khat dawnah kan pahniha kan ei tur chaw bakah kan hak tur thuamhnaw, lehkha phek leh a ziahna tur pen, thlan laihna tur bawng tuthlawh leh thir tiang te nen ka pate chu lo let leh a. Rilṭam avanga ṭap mek kei min hrai hnuah ka thuamhnaw hak lai min hlih sakin ka pate rawn ken chu min hak tir a. Chutiangin ka ni pawhin a thuamhnaw hak lai a thlak ve bawk. Kan thuamhnaw kan thlak fel hnuah ka ni chuan lehkha ah chuan thu tawi a ziak a, a hnuah a u ruang chu ṭahin, Tunah rih chuan he hmunah hian zal rih la, i dikna ka hai lang phawt ang a, chumi hnuah i zalna tur dik takah ka zalh dawn che nia, tiin khaw ṭhenawm lam pan turin kei min puahin a kal nghal. Min umtuten min hmuh mai loh nan khawthlang lamah kal phawt ang a. Khaw thenawm a lut dawn a ni. Chuta tang chuan Shillong lama pan nghal ang. Ram palai lengah a u phum tura thuthlukna siam khan harsa a ti hle. Ruang mai mah ni tawh mah se a u ruang a ni tlat a, a khawngaih a ni. Mahse loh thei loa ramhnuaia phum a rem tih chhan chu khaw mipuite ngaihdanah a u chu pawngsualtu ni tlat a, lainattu nei dawn lo a. A thlan tur laitute ngei pawhin an di riam ang a, a lei taksa hnuhnung chu pawngsualtu vuiin an vui dawn a ni. Chu bakah ka pate ruahmanna anga ka pa ruang phum bo leh a hnu zela a thil tih tur chuan kei leh ka ni nunna min chhanhim theih dawn bawk vang a ni. Silawng apiang leh Seilian tih takah khua a haw chang a, huan leh loah a feh leh zeuh thin tih loah ka ni chu a ram kal ngai lovin An khaw ram chin lah chu a hre lo hle bawk. An khaw thenawm pana tumna lamah a bo ti tih ta mai. Khua lah chu a thim tan der tawh bawk. A lo thim a, a hlau a, a ke na pawh hre chang tawh lovin khaw chhung luh ngei tumin a kal hlawk hlawk a. A thim em avangin a changin a naupuak chu min tlukpuiin a changin min tawlhpui bawk. Muhil ang maiin ka ni chu lo harh a, hmun pakhat a la hmuh ngai lohnaah hian a lo mu reng mai. A taksa pum mai chuan a na a, a inngaihtuah a, kei min hre chhuak thut. Min lam nghal thuai. Min tlukpuina lamah hliamna tak ka lo tuar ve a. Damdawi lam hremi in min lo enkawl mek. Khatia khaw thenawm pan tuma kal kha a ni lo lamah kalin Mizoram chhuahsan zawngin a kal zel a. Thim thama min kalpui zel hnu chuan Tripura ram chhung min luhpui ta hial. A chauin a ke a na a, a thim bawk nen hmun awi tak pakhatah min tlukpuiin hliamna tak kan tawrh phah a. Tripura mi, ramvak miten kan chap ri hriain min rawn zawng a, khawchhung lamah min hruai a lo ni. Ka ni chuan kan nihna leh kan chunga thil thleng zawng zawng zepin Mizo ka ni a, khawlai fa ka nei avangin ka pa in min hnawt chhuak a ni, tiin chhan neiin dawt a sawi a. Chumi khua a Mizo lo awm zinga pakhat chuan min khawngaihin an inah min hruai haw a. Kan dam hnuah pawh hmun dang pan loin an huanah hlawh neiin kan khawsa chhunzawm ta a lo ni. Chu Tripura thingtlang khua a Mizo lo awm kan pahniha min khawngaih a, an ina min hruai luttute chu tuna ka pi leh ka pu ka tih te hi an ni. Kha zan khawhar leh ṭihbai awm ka niin min tlukpuina avanga ka hliam te kha a dam a, naupang hrisel tak ka nih chhunzawm bawk. Mahse, ka ni erawh khatia min tlukpuina lamah khan a ke nasa tih nat belh leh a, a dam hnuah pawh a bai phah ta hial a ni. Khua a vawh deuh changin a ke chu na leh thin bawk. Mahse, khang kum 20 chuang zet a rilru chhungrila lo pai, a natna zawng zawng zawk kha a taksa natna ai chuan a let tam takin a na zawk ngei ang. Tunah chuan ka ni nui lai ka hmuh ngai loh chhan pawh ka hrethiam ta. Nui turin a rilru natna kha a lo nasa em a ni. Heti hian ka inzawt a, engati nge ka ni khan kan dam hnuah Shillong min panpui nghal mai loh? Engati nge mi huanah min awmpui daih? Ka zawhna chhanna chu ka ni chauhin a hria ang. Chumi zan chu rilru natna avang te, thinrimna avang te leh thil hrang hrang ka ngaihtuah avang ten chhin khat pawh chhing lovin ka tlaivar thak. Zing thingpui in laiin ka pu in eng ngei thuthlukna ni ta, Delhi lamai chhuk phawt dawn nge Shillong lamai kal hmasa zawk dawn? a lo ti a. Ka pa te khuaah nge Manipur lamah ka kal hmasak ang tih ka la hre rih lo tiin ka chhang a. Ka ni khan a lehkha a rilru fim pu a, dan ang ngei a hma la turin min ti a ni a. Chuti ni lo se ka pa an thah hnua ka ni leh zel thah tumtute zawng chhuak turin kal nghal mai ka duh zawk. Ka pu in Delhi lamah chuan kal hmasa la ka va ti ve. Chu chu i ni duh dan pawh ni ngei ang. I pu anga sipai nih kha chhuang em em che a, NSC i training lai te phei kha chuan a nui ve asin. Tunah sipai nih leh theihna hun thai nei hnar dawn tih hria se a lawm hauh lovang, a lo ti a. Ka ni a nui ve maw? Chuan min chhuan thu a sawi tihna em ni? Ka pu sipai a nih thu chu sawi loh, a chanchin hrim hrim a sawi ngai hleinem, ka ti a. A nunhlui duhawm lo tak vang te pawh niang, a nui ngai lo va, a tawng tlem hle bawk. Mahse, khatia sipai nih hnu kha chuan a hmel hmuh nuam tan a, a chhuang che tih hriat takin a pa nen a khaikhin che a. NSC i training lai phei kha chuan i chanchin a sawiin a hlim nui hmel kan hmu hial a ni. I lakah beisei a sang a, tun anga awm tur hian a beisei ngai lo vang che. Chumi avang chuan thil dang zawng zawng dah tha rihin Delhi lamah chuan chhuk leh phawt mai rawh, a lo ti a. Ka ni in ka hna vangin min chhuang a, keimah avangin lawmin a nui tih ka hriat khan ka lawm a, sipai ni leh turin Delhi lamah kal phawt turin thuthlukna ka siam fel nghal. Ka pu khan ka hna vanga ka ni in min chhuan thu min hrilh lo ni se, Delhi lamah ka kal hauh lovang. Tual ka that lo tih ka hre tawh a. Chu chu a tawk mai. Sipai nih leh chakna lah ka nei hek lo. Mahse, ka ni vang chauhin sipai ka nih leh ngei a ngai a ni. Delhi lama chhuk leh turin a tukah ka chhuak leh nghal. Ka Delhi zin kawngah thil tam tak ka ngaihtuah a. Ka ni khan tumah laina hnai leh innghahna nei tawh lo turin min kalsan dawn tih a hria. Ka pa a boral tawh a. Ka pu sipai pawh a faten puitlin hmain a boral ve tawh. Thisen inzawm ka pa lam chhungkhat tumah ka nei tawh lo. Chutih laiin ka nu erawh la dam. Ka pa thihnaah ka nu inthiam lohna a nei lo va, kei lah a kalsan ka ni hek lo. A laka ta kal bopui ang ka ni zawk. Ka pa thih chhanah a pate fapa tel avangin ka nu chu ka huat a ring a. I nui zawn hmuh dawn leh i zawn hmuh dawn loh chungchang chu nangmah thu thu ni rawh se. Thil pakhat erawh ka chiang. Khawvelah i nu aia hmangaihtu che tum an awm lo. Keimah tiamin. Tiin a lehkha ah khan a ni min hmangaihna ai nasa in ka nu chuan min hmangaih zawk thu a ziak a ni. Ka nu chungchang bik chu rel ah ka chhiar tha leh thin a, rilru in, Chuti si, engati nge tunah khawnge awm tih i sawi lawh lawh loh? A hming tal pawh. Ka ti thin. Delhi chu thlengin Lieutenant General hmu tur chuan Defence Headquarters lamah ka kal nghal. Mahse Indian Army a lal ber dawttu a ni tlat a, hmuh mai mai thei a lo ni lo. Ani hmu tur chuan ADC kal tlangin emaw, a Private Secretary kal tlangin emaw Appointment neih lawk a ngai. Amah Lieutenant General ngeiin a koh ka nih thu ka sawi chung pawhin appointment ka book phawt a ngaih thu min la hrilh tho. Haw tum lova ka la awm tlat avang chuan a secretary min call sakin ka chungchang thu an sawi a. Ka nghah fe hnuah sipai pakhatin Lieutenant General office lamah chuan min hruai lut a. Lieutenant General chuan thil thlen dan tlangpui min hrilhin a u fapa Bamla aiawhin thupha a chawi a. Thupha a chawi rualin bum awl, ngaihtuahna tlem, Ngaihsam tiin min hau tel bawk. A u fapa in min bum a, ka hna leh ram chhuahsanin ka tlan chhia. A hnuah ka Mizo pui hmeichhia in min bum ve leh in kum thum dawn tan inah ka awm phah leh. India sipai tha filawn ri turin training i zo thei a, mahse awlsam takin mi in bum tir tlat, tum hnih lai a ni leh nghal, tiin ka chunga thil thleng chu ka ngaihtuahna tlem vang leh ka ngaihsam lutuk vang a nih thuin min hau a ni. A dik ka ti viau bawk. Tunah chuan Shillong a nu pakhat hmu turin Gauhati lam panin train ah ka chuang leh mek tawh. Train chhung atangin pawn lam thlirin ka hun liam tawh ah ka kir leh a. NSC a kan instructor Bamla hmel leh a zi zawi raih mai te ka mitthla a. Ani kha chu instructor dang ang lo takin a zaidamin mi hriatthiamna a ngah em em bawk. A au ve vak vak lo va, a dawh thei hle bawk. A ruk takin ka ngaisang a, vai mah ni se a mizia kha a Mizo mipa zia hle in ka hre bawk thin. Khatih lai khan a mimal ham that nan a ram phatsanin a sipai pui nge min hralh duh ang tih rinna ka nei ngai lo. Mahse duhamna hian mi tha ber ber te pawh a zuah chuang lo. Engzat chiah in nge min hralh ka hre lo va, min leitu in eng atan nge min duh a, min lei tih ka hre hek lo. Ka man zat leh min lei chhan pawh chu ka hriat ngai pawh ka ring lo. A chhan chu min hralhtu bamla boral tawh a, min leitu ber lah pi ber emaw a hnuaia thawk tu emaw ber an nih ka ring ringawt a. A bak engmah ka hre lo. Hriat kher pawh ka tum lo ve. A bul tumtu ber bamla boral tawh a. Ka theihnghilh ve mai a tha in ka hria a ni. Lieutenant in a sawi danin an chhungte innei chhim turin Bamla nupui leh a fate pahnih chu thingtlang lam an zin a. Kawng lakah an chuanna bus che sual palhin mi tam takin hliam an tuar a, mi pathum an thi bawk. Chunga vanduai zual mi pathum te chu Bamla nupui leh a fate pahnih chu an ni. Vawi leh khatah a chhungkua an mang ta mai chu Bamla chuan a tuar thiam lo hle a. Dan anga chhuah hun tur pawh nghak zo loin a hna pawh bansan nghal. A hna bansan atanga kar khat hnuah a nupui leh fate zui turin a inawk hlum zui. A pate chhiar atan lehkha a lo hnutchhiah a. Chu a lehkha ah chuan keimah chungchang lo ziakin a pate chu Vietnam atanga min hruai haw tur leh commando a min dah let leh turin a lo ngen a lo ni. Gauhati ka thleng a, Shillong lam ka pan leh nghal. Kan ding ngun nen kan tlan rei hrep mai. Tlai darli leh chanve velah Shillong khawpui kan lut hram a, ka mi hmuh tur awmna veng Happy Valley lam panin taxi in ka tlan leh mek. Ka ni khan a lehkha ah nu pakhat ka hmu ngaih thu a sawi a, a awmna bak a hming emaw a nihna a sawi lo. Ka pa in rorelna ti ka hmuh theihna tura min puih tur thu sawiin nang pui tur chein a ni aia than awm lo. A ti ringawt. Mizo nge kha si tih pawh sawi lang lo. Silawng a awm thin a ni a, a hmel hriat thin dan hre mi tu emaw ber a nih ka ring ber. A lehkha tur ka zia hi i pe ang a, a chhiar hunah engkim a hrethiam nghal mai ang, a ti kha a ni a, a bak engmah hriat ka nei lo. A tir kha chuan tumah pun tumna ka nei lo. Ka pa a ni a, a tana rorelna dik hmuhsak chu keimah ngeiin tih ka duh. Tih dan tur pawh ka ruahman nghal vek. Ka ruahman danah chuan Manipur-ah zinin court-ah thu hretu anga min dinsak turin nu pakhat ka ngen ang. A remtih ngei ka ring. A remtih loh pawhin ka hruai lui tho ang. A chhan chu a bat a ni. Mahse, ka ni ka za vangin Delhi-ah ka chhuk hmasa a. Ka haw kawng a ni tho bawk nen, ka ni inhmu tura min tih hmu tur chuan Shillong-ah ka cham dawn ta a ni. Happy Valley chu ka han thleng a, lungte pawh a leng rum rum mai. A chhan chu Assam Regiment kha ARC Happy Valley chang ngeia training chhuak ka nih tlat vang a ni. Ka ni khan a sawi chiang bawk a, ka luhna tur in chu midang zawh buai ngai lovin ka hmu nghal mai. In lian pangai tak, a kut pawh zau ang reng tak a ni. Gate pawnah dingin in lam chu enin, Eng ang mi nge ni ang aw? Mizo nge kha si? Nge ni? Vai zawk? Min lo lawm lo viau ta se engtin nge ni ang? Tiin chhanna awm lo zawhna chu ka inzawt a. Ka ni berin a rin hmel em a. Ka luh sual lutuk chu ka ring lo.